tun lai sileng khovelina kan tur COVID-19 awangin lockdown te alo oma keni general mission field lampoin hei kan tuarin na te kan thok thei lova chumi awang chuanin mi chuan cham member tam tak an oma chumi te mangaya khongain mi tam tak ten tran puina an pe hi kan lom hle a district huap te bial huap te tual chung te le mimal tam takin heng ang tran puina te hi in ron pe a chumi awang chuan mission fila na thok thei lo mi mang ang re thei tak tak te tran puina kan han pe tha a an ni po an lomin an hlim em maya hetiang anga mi harsa le mi re thei te mangai tu te chunga hian lom thu kan soya heng in thil pek te hi lalpa in a hrenga nga malsom na tam takin avurang chu ti kan ringa North East India Mission Department chuan in chunga lalpa isoming lom thu kan soye